Video बनाया मेरा पैसा कमाया आपने खाया मेरे को कुछ नहीं दिया Hei kuhva hi min dil reng खुदन ने mai a बनाया ni था no आपके tak पास tak helai ni ho hian हाँ कमल बोला kuhva min dil reng mai a ni hei kuhva hi sai ang mai kuhva an heh lutuk. 400 टन का भी मिजोरम का भी अपना मेरे जोगार से उधर लेके चला गया इधर खाली Saw lai sawn an hnawh mawlh mawlh a mek a na hemi rangva a bak thla kan tih hi mihring kalna tur a ni hei feet nga sei a nia feet nga zau hi mihring kalna tur nakinah aw hei lei hnuai bridge hnuai ah khan kan awm a mai khi khing lai khi tuna hnathawhna lai ber mai chu a ni a he heng hi aw hei helai hian an. Hydraulic zek hi an buaipui deuh hlek a. High pressure ऊपर में डाउन नीचे में हाई मतलब स्प्रिंग वाला bridge pumping pumping ये pumping bridge a rawn dah thla leh mek a hei a do tu zek lian em em mai kha chuan vawiin ni hian hei thil thar kan han hmuh leh chu. Helai thirhrui te hi an lo la tha tawh a hei aw hei tuna kan awmna lam hi chu lengte kam lam a ni a hei hrui an lo phelh mek a hrui kha helaiah hian ah welding khawl te an lo awm a awle thlirtu duh tak te chibai leh vek u vawiin hi April ni 24 2025 ni nga ni a ni hei tuna kan awmna hi Lengpui kawng leng te kai lei tuna kan lei thar tur hemi siam mek na hi kan han tlawh leh a hei vawiinah hian thil thar deuh hlek kan han hmu a helai ah hrui lei pawt phei tu hrui te te pawh an lo la thla sung mai a tawn a. Chuan ah lei khumi bridge do tu hydraulic te pawh khuan ah eng eng emawni thir phek te an lo la thla a tikhan an sawi dan chuan tun atanga ni hnih ni thum velah chuan kan down fel thei ang an ti niin an ti a ah chuan hemi kan lei thar tur hi ah a ri zawng hi tawn zali sawmnga a ni a a sei zawng hi meter za a ni a. A vang zau zawk hi ah kan lo manghilh ziah mai a vawiin hian kan sawi thei lo a remchangah te rawn teh kan tum ang a khawlum karah a kil tin kil tang kan han fut leh dawn a eng nge kan video ah te kan thlalak danah te lak kim loh te leh khatiang ang te in rawn neih chuan request na te khan rawn sawi thin ang a. Tin, in en chak zawng khawi maw lai heng lai kan kal phak chinah te pawh min rawn sawi thin dawn nia. Awle, a bul tanga tawp thleng khan min rawn sak leh turin ka han ngen cheu a ni. Vawiin hi ka sawi ang khan April ni 24, 2025 ni nga ni chhun chawhnu lampang a ni. Aw hei helai hian an hydraulic zek hi an buaipui deuh hlek a hei a indo dan te hi kan han en chiang ang a. An thiam ang angin an. ये over bridge down ये जग 500 टन या जग 900 टन का bridge 200 metre length highway road okay bridge 20 साल 20 40 साल ओके कुछ नहीं होगा बेकार हाई प्रेशर ऊपर में डाउन नीचे में हाई मतलब स्प्रिंग वाला bridge pumping pumping ये pumping bridge तामुल दीजिए ए आपके पास तामुल नहीं इतना वीडियो बनाया मेरा पैसा कमाया आपने खाया मेरे को कुछ नहीं दिया Hei kuhva hi min dil reng खुदन ने mai a बनाया ni था no आपके tak पास tak helai ni ho hian हाँ तामुल बोला kuhva min dil reng mai a ni hei kuhva hi sai ang mai kuhva an heh lutuk ए तामुल खाओ सब तामुल ये तामुल खाना भैया आपका Khang khang अरे इसको खोलो रे भाई सर देख रहा है इधर लूट लो लूट लो गुरु को लूट लो तांबुल मिलता है फ्री में e hei an ban luai luai mai kuhva kung zinga piring vawrh ang chauh a ni a buai thlak an hau tak thlak mai helai veu ho hi ka vai ho hi kung zinga piring vawrh ang a ni hei an lawn zo vek chuan hei hemi party होगा अभी party aw. जैसे down वैसे party होगा इधर ah. अभी तो पार्टी शुरू हुआ ब्रिज डाउन होगा तब तक पार्टी करेगा बोलो बोलो उसको बोलो कब तक होगा और यहाँ फिर कब तक फाइनल होगा अरे तुम अब बोलो Oh, रे hey, दुख hey. कहानी दुख भरी कहानी Hemi hydraulic zek lian pui mai kalna hi hei helai hian khirah hian a khawl a awm a ni khilah hianin an lo chawl dit a kan lak lo hlek a ni nakinah an khawih leh tur a ngai la chuan hei hi hei bridge hnuaiah no problem bridge hnuaiah khan kan awm a hei ka tlu deuh rup rup mai a an hlau ve a ni hei hi a foundation tur hi kan han ti lang chiang lawk ang a hei hi zawi te te in an down ang a an sawi dan chu hei ni hnih bawr velah chuan kan down thei tawh turah kan ngai an ti a hei saw saw kan hmu thiam em saw saw a inhnahna tur a ni a hnuai zawk thir rawn inchhuang a hnuai zawng a inhnahna tur a ni a chuan saw saw lam lengpui lam kam pawh saw kan han thlir ang a saw kan hmu thiam turah ngai ila a inhnahna tur ah a la innghat lo a saw pawh saw saw a inhnahna turah a la innghat bik lo a ni he ah hna a la awm nual a ni he hnuai lamah kan awm a chhe te ah ri rup sela chuanin ah min delh viau mai thei a ni hei chung lampang. Chuan he lampang kan ding lam pawh hi hei a foundation tur tak tak chu hei helai hi a ni. Kan kawhna lai saw lai saw nakinah ah feh kut te pawn sticker lem te pawn a rawn kawh tir ang a saw lai saw a inngahna tur a ni hei tunah hian feet ruk ang velin a inngahna tur hi la thleng thla lo a ni he a level tur hi kan hmu thiam ang a. Aw khilai cement kan hmuh luau khi chu foundation tur a ni lo a hei helai pawh hian a awm a ni hei chu hei helai hian welding na khawl awmna kan hmung a khi vaipa dinna bul cement awm bur khi foundation pangai a ni lo a hei temporary temporary umm hemi lei tawlh phei dawna ah puitu ti mai ang aw a in a lo do tu hemi puli ah foundation a temporary hei la thiat leh vek tur khi lai mi te pawh khi chuan a foundation dik tak tur chu hei tuna kan awmna hi hei hi helaiah hian a saw. Saw saw foundation tur dik tak hei helai hi a ni ta a ni chuan hei helai hian thir kan hmu ang a saw pawh saw chuan saw lam pawh saw a la ni tho a ni lengpui lam kam pawh saw aw khilaiah khian khi crane crane te in eng nge an nih rawn khai dawn ni en lawk ang a hnuai awm awm pawh hi nuam chiah lo. Aw. Aw e an la an la chhuak dawn thei aw hydro hydraulic zek hydraulic zek an la thla a engtin an tih zel dawn kan thlir dawn helai hian a do tu a awm a. Thilah khian ah crane te in a khai chho a. Aw hei hei helai hi a tawp na lai a nia hei heng hian an do thin a nih hi. Aw hemi lei bridge lian pui mai hi hei hian helai te hian a do thin a helam side ah chuan. E khi a step by step in an la thla dawn a nih hi. Khi lai khi crane a rawn dak thla vu vu bawk a aw e hei tikhan hei helaia piece khat hi an la thla a kan hrethiam mek chuan down hret hret a nih hi helaiah hian hydraulic jack in rawn dah leh dawn hei helaiah hian. Chuan down hret hret dawn a ni hi. He a rit ve khat ang. Okay. ये हम लोग का बिहारी का भाषा है हम बोलने क्या है अरे इसको यार साफ कर इसको मतलब এটা উপরের মালটা সাফ কর সাফ করে ভালো করে বটবে আচ্ছা হুম বলে A rawn dah thla leh mek a hei a do tu zek lian em em mai kha. ये मेरा कुक है हम लोग को सांस दिलाया खाना खिलाया बहुत अच्छा आदमी है तो ए गमछा वाला कुक थोड़ा बोलिए कुकमैन ए कुकमैन आप लोग आप हम लोग का खातिर कितना देर से किया था हाँ। तीन तीन वहाँ महीना हो बोलो, वहाँ बताइए गया ना और एक में। बार हम लोग का घर में भी खातिर कर देना ना वहाँ बोले नहीं वहाँ बोल वहाँ बोल वहाँ न्यूज में बताओ वहाँ न्यूज में Ka kuhva la min ei zawh sak vek mai leh nghal a hei. अरे हसन बोल इधर वीडियो लिए इधर बोल रहे Fit fit leh dawn mek. Hmm. Hei helai hian operator hemi hydraulic pipe khi lai hian a awm a ni. ए आराम से लेकर अरे भारी नहीं चला पलट रही ए आराम से आराम Aw से e hei thir phek a chung an dah leh thung dawn a ni hei aw. सबको Lei hnuai hlimah kan awm mek a ni hei. दोनों साइड तक बढ़िया लगे Aw tlawng tui pawh a nu khawp mai hei. Kan sawi ang khan hei a foundation tur hi kan sawi nawn leh ang hei helai ah hemi helai level a tur hi ni hei lei inghahna tur tak tak chu singhawng kan lo sawi sual deuh det a hei saw saw a a ni e kan han tia helai zawk hi a ni lei inghahna tur kha. Ka han zawk chiang leh deuh a. Chuan hei heng thir khung kan hmuh zawng zawng khu chu nakin a la seng hawi leh tur a ni a. Hei hi aw lengpui lam kangah pawh sawn hetiang hi a awm a tuna kan lei bridge lian pui mai foundation tur tak tak chu hei vaipa ke rahna lai hi a ni chuan khi khi laia welding na khawl in khi lai cement hei helai te pawhin a awm saw saw chu chu temporary hemi lei bridge tawlh phei nia a hmanrua pawimawh ve tak mai a tawlh pheina a ke chi khat a ni aw saw saw lai pawh sawn umm aw hei crane te hian helai a thir kha an khai thla a. Tunah khuan an rem ve leh thung dawn a ni. Hei an hmanrua hi a chi hran hran hi ti hian a awmze neiin an hniam hret hret chung khan eng nge ni a tla chawp te te khan a hmanrua kha a kalphung kha a dan deuh hret hret avang khan a hmanrua pawh khan ti dang hret hret a nih hi. Hei hi an la tha leh dawn khu khu an la tha leh dawn a ni helai hian crane te hian hei a zawn a thir hi en mai ai khuan a rit a ah pali panga tan pawh han chawi a rem lo a hei hmanrua kan ruai zel a nih hi. Aw pahnih khai tir a ni tun tum chu. Hmuhnawm riau mai a khai kual vel lai chu. Than leh ta. Tuna mite huan lo rem tha leh anga khu khu. Hei hian khawi min khai tir leh dawn. Helai min khai leh dawn ni khawi ber hi nge ni. Khan khu khuan rem leh dawn ni. Tikhan ah hniam ve hret hret tur a ngai la. An hniam hret hret anga hydraulic zeh khu hmang tangkaiin an hniam hret hret dawn a ni. Khulai miten hrui an rawn vawm chho leng a kan en leh lawk ang. Aw e an duh tawk hrih an duh tawk hrih niin ka hria umm aw an rem leh phawt dawn a khulai khu chu khu an han sizing chhang a chumi zawh chuan a dang khai thla leh dawn a ni chuan saw saw lam pawh saw mawi tawkin an bawm reng bawk a. Chuan hei lei chung rangva a dona thenkhat khu an kap sat a an la rawn la chhuak a tikhan ah a chi hrang hrangin hei tunah chuan a dona ka sawi thiam dan thir tlang lian deuh hlek an do leh zel a ni hi hei tun atanga ni hnih ni thum velah chuanin an lo. Down fel ti tih mai thei a ni. Aw hei a do tu thir an la tha tan a. Aw helai do tu thir kha khai chho a hei tang a. Khai thei mek a kan thlir zel dawn a ni tikhan. Chuan hei helah hianin an thawk lai kan thlir zel dawn helah hian an engineer te engineer engineer te pawh an awm a hei helai. Aw hei a awmzia tur a hriat hret hret e aw khulai do tu thir pakhat khu crane te khian a khai chho tawh a bulah hian khai chho sirah khian a dah leh dawn a ni. अपना मेरे एक जोगार से उधर लेके चला गया इधर घाई टपाया इधर घाई टपाया ऐसे ब्रिज खड़ा किया हवा में ब्रिज इधर चला गया दिमाग का काम है कंप्यूटर का काम है बस कुछ नहीं है आपका टूल का बड़ा काम काम कोई बड़ा चीज़ नहीं इंजीनियर से पूछ लो इंजीनियर से पूछ लो इंजीनियर से पूछा काम हो गया मन का किधर जाएगा किधर काम होगा इधर तन मन संग ढंग सबको लेके चलना है डिप्टी आओ। Deputy आओ रूम जाओ नहाओ धो खाना खाओ और सबको याद करके सो जाओ तो याद मतलब काम काम ठीक करके सो जाओ ये है अच्छे खाना ये मतलब हिंदू भाई है इसको प्यार करता हूँ मैं बड़ी प्रेम से दिल से लाइक से aw ka lo eh hei aw hei hi thiar chho dawn a ni heng te hian aw phai chho leh dawn umm khilaiah hian a chhek chho dawn a nih hi a chhek chho dawn. Aw hei lei chung rangva ah khan kan han kal leh a heng lai hi cement in an lo hnawh a hian rap che bawk si a a kau zel mai bawk si a chuan hei he lam te pawh hi a ni tho a ni hei heti hian an hnawh a a kau zel bawk a hei hi leng lengpui lam kam te hnathawh mek a ni hei helai pawh an lo hnawh a. Saw lai sawn an hnawh mawlh mawlh a mek a na hemi rangva hei hetiang hian an hnawh char char a ni. Chuan khi khi lah hianin hrui hlip pawl te khan an thawk mup mup reng bawk a. Aw sawlai sawn thui vak lo kan va kal leh chin ang hlawk a na vawi chu a hla vak lo hei hnan thawk a han vei sak vak vak pawhin nuam chiah lo han rah chet vak vak hi lui chung zawl. Helai atanga kal phei daih pawh hi ka duh viau na chungin ah he lamah hian motor ka dah lui bawk sia lengpui kam lamah hian he rangva chung kan rap phei leh a ni kan dai tlang pup ang tih kha a hlawm khawp mai thin a. Chuan hei helai a sir kan han thlir leng a hei a sir phei hi heng lai vel hi a bak thla kan tih hi mihring kalna tur a ni hei feet nga sei a nia feet nga zau hi mihring kalna tur nakinah rinawm deuh hemi kawngpui nena intibuai lo si hian a siam tur la ni saw kan hmu thiam ang chu chuan. A he lam chauh hi a ni lo, saw lam lehlam pawh saw a ni vek tho a ni, lehlam kam saw a ni vek tho a. Helai hian engtin nge ka awmna ah hian an hung dawn nge ka hre lo a helai hi. Hei helai bak tha kan hmu thiam ang chu chuan saw lai se saw lei hlui kha a ni aw lehlam kamah sawn kan han phei leh chhin ang a saw lam kamah sawnin kan lei hlui lam pan sawn kan han phei leh ang a thli thaw hur hur mai a ah. Aw hu tlawng pawh a nu khawp mai hei helam pawh a bak thla awm hi kan hmu thiam ang a hemi bak thla hi mihring kalna tur tho a ni. Nuam ruih ruih khawp mai a thaw veng mah mah ni duaiin. Aw. Hei thli an thawt phei chuan a nghing luai luai mai a a che luai luai thei a ni thli a thawt ang reng khawp mai a a nghing luai luai tih tih tur angin a awm a ni. Aw kan han let phei leng a helamah hianin hei kan rah hi rangva hemi rangva mai hi nia tunah hian tlawng lipui chungah hian kan awm mek a hei ah rangva tha tak chu ni tur a ni min zo khawp mai amaherawhchu. ah hlauhthawn hian a thin a hetiang angah chuan le dah mai mai chu ni la kan hlau miah lo ang a a san em avang khan kan hlau ta thin bawk a ni aw hei tuna kan kal vel na hi hnuai lam atang kan thlir leh ang. He lamah hian cement lo hnawh char char tu te an awm mek a. Hei kan rap che reng bawk sia ni pawn an rap tho bawk a hei tihian ah kau deuh nghal zel mai a. Khi lamah khian cement chawk pawl umm kan han far thla leng a lei lamah aw hei lengpui lam kam hi helai lei bridge hnuai lampang hi kan lut thla leh hrim hrim ang aw kan kal khat leh tawh helai mahni pawh khan kan kal a helai pawh hi lo in do rup mai a hei. Aw khu a hnuai lampang thir te pawh an lo khawih tan a ni hu thir khumi eng nge ni hemi len khai dawn a an trial na hei hi thir khu. A hnuai lampang an rawt phan vel kha an lo hmaisa an lo thiat hlawm tawh a ni bawk rawt an phan chuk mai khu an lo khawih tawh a ni hi chuan hei heng kung thir te pawh khu khumi khu a khah khuan tawn zahnih nia engmah dah lo khuanin tawn sawmriat a ni ve thung a ni hemi lei an khai dawn vel a an trial na an han test na vel thir kha a ni chuan hei helai pawh hian tikhan hawi leng a a lang chiang lutuk lo tlat mai khi khi lai khi a foundation tur. Hemi lei bridge khi lai ah thir eng piat puat khi chu la lak sawn tur a ni a helai hi helai hi eng nge ni ve leh ta thung ang a ni lai zawl ve leh duai mai a hei hei hi eng nge defence tu tih mai ang aw khimi a inghahna do tu foundation chi khat a nih dawn hi. Umm hei ti hian an do a do chho tu khi lai zawl khi cement zawl khi lei inhmahna tur tak tak chu a ni pui rui rui khawp mai. Aw hei ti hian hemi thir hrui thiah hna hi hei an tan mek a an thiat mawlh mawlh mai a ni. ये ब्रिज जो है ना ये आर्च ब्रिज अब बैरिंग में बैठने वाला है और जितना सारा जुगाड़ है ये सभी जुगाड़ जो है डिस्कनेक्ट होगा और दूसरा साइड जाएगा और ये वायरिंग बैठने के बाद उसके बाद इसमें जो है पीसीसी होगा आरसीसी आरसीसी होने के बाद तब जो उद्घाटन हो गया तब गाड़ी चलेगा हाँ, ठीक है Ờ, khulai bridge बोलो ब्रिज वायरिंग में बैठेगा हाँ फिर सारा जुगाड़ खुलेगा हाँ बिहार से आए कटिहार डिस्ट्रिक्ट से आया है अच्छा से बोल कटिहार डिस्ट्रिक्ट से आया है बिहार का है और क्या ờ ê ờ report an in pek chhawk ani hi hei aw helai hian hriat tu te a hriat tu te an awm bawk a बोलिए बोलिए यहाँ दिखाइए इधर बोले अब नट बोल खोल रहा है जुगाड़ खोल रहा है बोलिए ना बोलेगा तब ना hmm हाँ नो बोलो बोलो अब जुगाड़ खुल रहा है पूरा क्लियर हाँ बोलो पंद्रह दिन में खत्म हो जाएगा महीना दिन में पूरा क्लियर है हम लोग महीना दिन में चले जाएंगे बिहार hmm खोल रहे हैं नट बल्ब पूरा खोल रहे हैं अच्छा hmm aw heng thawk mup reng kan tih kha he lamah te pawh hrui an lo phelh sung tawh bawk a hei helaiah hian an lo phelh sung bawk a hei a sawi tawh ang khan a hnuk tu tak tak thir te kha chu an lo helaiah pawh hian a awm tawh lo a ni hi khilaiah hian hnuk tu tak tak kha hei heng lai vel hi a ni ta a awle tikhan ah kan kal kual viau chuan a lang a vawin kan lei thar tur hi tunah khan kan zawt a aw kan lei thar tur hi tunah khan helai khan zawt leh a hemi avang zau zawng hi meter sawm a ni chu meter sawm a zau a ni chuan a sei zawng erawh hi chu meter za ni ve leh thung a ni umm tikhan hei a thiah lam hi chu sawt ang reng a nih hi an lo ti duak duak mai a tun atanga rei lo te ah a rawn update leh kan tum ang a nge khalai khan inhriat fiah thawk tawk lo te kan thil sawi ah te inhriat fiah tawk lo te comment na te pawh an rawn sawi ang a a sawi ang khan kan hre vek bik lo a hei kan kal a kan kal ngun hrim hrim a hei kan hmu ni mai khan zir chawp a tikhan vai ho bulah te khangah khan hemi enkawl tu kan ni lo a thla kan la thin a ni mai a kan sawi sual te tam tak a awm thei kan hriat sual te inhriat duh lai khawi maw lai ila lut thuk lo in tih lai te khan min rawn ah comment na lamah khan min rawn hrilh leh fo dawn nia aw khangah khan. Hruai lo phelh nguai tawh mai a helai kan phei anga video tawp lam khan lo hnaih dawn tawh ang a a sei lutuk pawh hian en hi ah hahthlak a en tluan te hi har a tikhan helai ka vai te ho te pawhin min hre deuh vek tawh a ni umm. Ni hnih thum a ral a kan kal leh phei chuan heng lai lo in thlawn fai deuh vek tawh mai thei a ni khatiang kha nia ha chutiang em em chu ni lo mahsela engemaw zat chu an lo seng hawi hman dawn tihna a ni chuan kan han sawi leng a hemi kan lei thar tur hi ah sawmi chung thir chungah sawn rod an han phan leng a. Rod phan hun chhung tur hi kan hre lo a, engtiang a rei nge niang kan hre lo a, an han phan zawng a, cement a han chhung leh ang in chiriat bawr vel niin ka hria chuan cement chhung tu tur hnathawk tu tur te pawh an lo kal teuh dawn e han tia chuan hei cement chhun nghah char pah bawr vel chuan ni tur a ni helai hian mihring kalna tur a bak thla tawn tawn ah hian an siam leng a thla khat nge thla hnih rah loh tur emaw an ni leng a. Fur chhung hian helai lei hi kan rap hman ang em tiang vel kha ania rilru hman hmawh lutuk lo ila thil tha kan neihna a nih dawn chuan a chungte chu kan han sawi ve leh hrim hrim a ni e. Awle tun atan chuan duh tawk leh phawt ang aw rei lo te ah kan rawn ti leh dawn nia a sawi ang khan inhriatthiam loh lai te in en chak kan focus chiah lo te pawh kha comment lamah te an rawn sawi leh thin dawn nia awle tun atan chuan duh tawk phawt ang aw bye bye vek ule.